ahun tak chiang taka hriat thei ani tawh lova kumsang khat zasari bur vela thil thleng ania Jefferson County West Virginia khotereute middle way a thleng ani heti hun la hian an khwa hi wizard clip ti in alar hlebok zana nia khwa avo awangin Livingstone chungkwa te chuan mei alan kil bial la ya ro asur reng boka anin hi faldeuh taka omani chutia titi vel mei pa me an ai lai chuan an kongka chumri chu an sheta a zan rei to chu tiang thom an shia chuma kan ti hle a an hlau ru deuh nge voi thuma ron ring nu chuan pa ber Adam Livingstone chu thau chuakin kongka chu awa honga engthil po ma chon tur chuan a inti huai sen sau kongka pona chuan pa pakhat thomhnu hlui lam to ha muimul buk chuk mai hi thomhnu hu zor vekin a lo ding reng maya Irish phoi hian chu pa chuan Adama chu abia a konga bau thu le thli le ro be se lo tak maya aron tho thu ta wanga tom hulna tura momo thu asoya Adam hi paril ru chale ngil nei takania thil phal takani boka chupa tunge ani ti po an shat lo chu alo mi khwalta ani ma se he angil nei na awanga athil ti haute hian ama mai ni lo achung te chau po lani chuang lo an khwale tui zong nen an nun athak danglam sak vek don ani he wizard clip chanchin hi kum enge moza chuan loin hlan chhong to a ziak tu sang in an ziak bok soidan po ani na bo chuang lovin ai nang lo la ya om zeu zewa ma se arin tlak lai ber le khabua a in zia dan angin kan ron soidon ani chu tu ti shed lo pa chuan Livingstone chen na in chu adai lut ta a nu ber meri chuan a fa te chu somin an mi khwal pa mu na tur chu an siam sak zunga thomhnu ro hak turte an pe a me an ai tir boka ei turte an pe bok an mi khwal chu angoi choi em maya an biak lo chuan chong po a chong lo meibula rei po a chut ma chuan amuta dai ani angoi choi em awang chuan anwam sam lo ani an ringa ma se zante han chol hadam sela atu ka chuan azia vele mai an ring ma se chumi zan reya chuan khu bor thom chuan an mutui lai chu akai hara Adam chuan an mi khwal pa pindan lam chu apan vata pindan chung avalu chuan an mi khwal pa chu khuma lo chua anum sam lo me lebok a dan chu adik chia lo ni hian an shia men po ameng tha hlei thei to lo thimai tur me la pu an chevela doctor anom nai si lava chupa po chuan chan tum po ni se an chan man a in be sei to lava doctor kautur poin Adam te chu angin lava Adam chwa zo a in ring big chia lo nge biakina kala Catholic pui thiam au sakturin Adam chu angin ma se Adam chuan angin na chu ati hlo thlin sak theilo a chan chu ani nom na changa Catholic pui thiam omna nai ber chu mel som li vela hla ania hemizan hian thli le ro a tho na sat ba ka zan re ni to a chu tianga chwa chu thil lo om takani ba ka Livingstone chungka te hi Lutheran an nia Catholic pui thiam lo ka veri ngot chu a hun lai hian thil thiang lo anga an nga yani Adam chuan a thil ngen a pui thlin theilo chu she omati emema an mi khwal pa chuan angen lomloma ma se hun rei po liam ma zan lai pel sheta chuan chu mi khwal pa chu a thita a Adam chuan adom hlumani hetia an mi khwal pa thi zan la hian thil thleng chu a in chana Adam chuan an chenom hnaya om Jacob Foster chu ruang lumen pui turina ruaya heti hun la hian Livingstone chungkwa hian chia hlo pali an nei bok chumi zan chuan Foster a chuan bati chi in ama in ruang chu a chut puya a mel shat ngaya ni bok si lava anuam lo du khopang le ma se rei po chut ma chuan a bati chit chu aron thia thimjinga chuan a chungoi tarenga voitam taka chinona ma se a phezeu zewa a thile dai chin anin deuh nu chuan bati dang phor chuakin pindan po na chuan awachia harsan na engma omlo ma se ruanga pan nai puile chia chuan bati chu a thile a hemizan hian Foster chu a omre ngam talawa lo nei na man tla tawangin a honal nala avuina po chuan in aronin landu to lawani atu ka chuan Adam Livingstone chuan an mi khwal pa ruang chu an huana a phuma tun thlengin he thlan hi a hun ngaya ala omrenga ma se arwang hi mu ani to lo chumi zan chuan Adam mutui lai chu sakor tlan ria a har chen maya
Athava tukvera hoi chuak thina ma se engma mo nei ngai lo a hoi chwa rual chuan thomla chu atop mak zela amule a amutui don chia dia chuan thom chuan a ron ti har le thin thom chu aringun tel tela a han ngai thlak chian chuan pona sakor tlan ni lovin a in chunga tanga ron ri ni na sheta ti ngai na a shevak big lo atuk zana thil thleng phei chu ngai tha chi ani to hau lo maya an chung ko tap an mei chem na jang chuan mailing hi aron in vom chuaka an chung kwa chu hlo wangin pona an tlan chuak veka anin chu akan pha nge nge an mut pindan thlengina kanga an buai pha hle ani an chung kwa chuan thil mak tak tak an tung reng maya zantin hian an kongka ki kri na ti buai ze a entura an chwa lain engma muan nei ngai lo reilote a kongka ki kri an sia chu mun dang a in sona an kongka achang ni lovin bang chunga changina ron rita a chu bang chumria wang chuan zan an mu thei ngai lawa laureng rengin anina chuan hun an chiar liam thin zana chau a thleng ngai lawa chumpa changa po an bung ruwa ama a che son ringot an mule nul nul thina angaya a om vele zel mai boka bangri thin po chu achang le kongka a aronin son le a an cho thleng te hi chuara changin a ron thlok chhuaka nopang omna bula takhian atlake thina nopang hi hlowa wangin an chap vak vak thin anin chunga chau he boina hi a thleng lawa an khokong pui ana in omte chu zanrea papak hathian thinrim takin an kongka aron chum buru bur thina an to lai lir kal tlang theilo na tura konga hrian lo zam chu alom lo thu soin a hau ship thina khomite chuan chu tia kongpui hrui in zam chu an shelawa tu zam nge ani puan shelo han su thin ma se angai ang bokin a lo om le thina pamaksak tak chuan an kongka chu ron chumin hrui in zama wang chuan aron haule shek bringo thin Livingstone chung ko chena changa mainly vela Irish Catholic chung kwa Meksheri chung kwa an chenga anni po hian hetiang thil hi an tong thin Livingstone chung ko ton ang chu an tong lawa ma se an tong jing ve viau thawani nikha chu Livingstone chung ko nula le Meksheri chung ko nula te chuan an puan than rong an thlak dona phula chuan phain nga rawan tuma ma se an en lo zeu hlan chuan puan than chu alo bo dai maya makan ti emema an ui boxi cheng tam tang mana ni sia an chung te ne na chuan lam turan shedon lo ma se magdeu main kar thuma liam hnuwa pangpar buk chunga hian fel tha na loin thlepan hmuwa engma chian na omlawa athar ang hlakha alani hetila hiya middle way khwa chuan minglem clip down ti chu an puchan to a thil mak chuan an khopu ma ti buai to chung tin mai chuan thil in hongri le in khari te an shereng china bel chian tur engma om ngai si lo magdeu main anin le avela puan om ang an kut shum na te an parda te an khumpha dokan khuna ti vela chuan thlapian mang ang deuh hian alo in chep konuk china chutiang chu chung tinin an tong an khwa thil mak tak tak thleng thin chu kho chenom vela po adara shechiang chak le mit nge ya mu chakin middle way chu an ron tlo china an romol te chu an da chhuaka thlapian mang ang deuh chuan alo ko ve thin puan chui pakhat chuan kod man tau em mai a chui chu anei tu tur hne na ada dona ada na kalkonga chuan Livingstone chung ko in chu apal tlanga nga ya a hmuna thlenga thomhno a han phor chu alo ko chup maya a khung kha chuan ala chaveka konglaka a phor mi a silawa makati hle anin leng pakhat chuan anin chunga alu dona apuan lukhum chu phelin aipte a aka a hodona alak chhuale chuan alo in chep noi vek alo omzong ni thosi anui zathlak zong point he thlasang hi acheve tlata nula tlangwal chian ho hi in rot phurin he Livingstone chung ko ramshanga hian an kala an nula shwaite ma chuan hanin ti pa vel an chak ve ni torani thimzinga te chuan an lam vela ma se chu ti lai chuan bakchia thil chebri ni om tak chu an shia a an hanin en fia chuan tlangwal ho ke kormong chu lelam lelama abial hian alo in chep kwa a
nulate ma chuan mong biang langin anom pha Livingstone chung koran vul ho po hian an tuar na sakhop maya ranchunga hian achenun rong emema ranchunga ache dan zong zong chu soivek chi ani lo hial zo ni khachu nu ber Mary Livingstone chu a chian chen khatenen huana chuan anin ko mai maya titi mai mai pa chuan an varak te chu an thira chutia an thireng la chuan an varak te ngong chu aron bung muk mai ani chu sawa ar lam chi reng reng an vul theilawa rap thak tak takin an thizel Catholic ho chuan he thil hi huai ani nge an ringa Protestant thung chuan doi thil a in rol ani an ringa chuwang chuan doi thiam sual ti in an soi thin kum engemaw za chung chu Livingstone chung kwa chuan an tuar tlok maya ma se ni khachu kang me lo chuak le a an ran vulna in zong po a kang fai ta veka an ran vulte an kang lum vek ani hemi chuma zet hi chuan adamaril ru chu anuam thei to lawa an chung ko nun na thleng chuan a hlau thonom thei ni a shain pui thei tu tur a zong ta a an kaushana rong bol tu mi shang chu a bekwala an puina angen kwala a chen chuan ramhuai no chwa theina pathiana jang an don lo thu den an lo changa a chenin rilulam har sat na neyanga an lo nga ya rilulam thiam pan turin thu an lo rona atopa chuan Reverend Alexander Bellman chuan puelo rem tia an chung ko ti thabar tu thil chu no chwa tum ta ma se a hlo cham chiang hle an kaushan shwai tu te an ron kala piang chuan ramhuai chuan thil chi shang alo vomin alo be china kaushan lama an be don nu chuan doi thiam hne na puina an zung le a ma se chu ta po chuan an la lo ting chuang lo a be dong to em maya tingai na asya to lo nu chuan zan khat chu amu manga papakhat kordum ha hi a muwa chupa chu a mela mu chiang lawa tunge ani a she theilo ma se o hian he pa hian a pui thei che ti ina shila amu mangzu a chung te bulate an chenom te hne na te asoya an chen om Catholic chung kwa te chuan amu manga ami mu chu Catholic pui thiam nge ani an rin thu shilin Catholic pui thiam chu so mai turin thu an rona an thu ron ang nge chuan Catholic pui thiam pui na chu angen ta ani ti chuan Father Cahill chuan aron to ta a maktak main an ina Catholic pui thiam aron lu chia chuan hun rei tak lo bo to an chung ku poisa da chat na ip chu chhuata aron lang nol maya pui thiam chuan anin chu mal somin tui thiang hlim mang chuan a han thiang hlima chumi nu chuan anin chung le avela thil thleng chin chu rei lo te atopa ma se are hlen chuang lo angai ang bokin Father Cahill chu an bele a rei lo te anina thil thleng atobri ringot po kha an thla hlela Father Cahill laka chuan be se na sang takan nei ti chuan rongbol tu hau in som khomin ngor le zwalin ramhuai no chwa na chu an beita a an hlotling viawin anin ngai ma se Mary chuan Catholic pui thiam ho thil ti chuan na athok tak lo ti in an kho chan chin bumi te ne na chuan alo soya chu chuan Father te chu ati thin rim em maya Mary zok chu engkima an mo puwa ama chu amo phurtu berania kum engmoza chung chu achung te hi alo bum to ti in an mo po ani hemi nu re lo te a hian mi khwal dang lam dang alo lang le ta an kongka chuan papa khat thomno chetak ha phekhok po bun lo hi alo lang le a achung te tlo tura kaltum ani thu an chung ko hne na chuan a soi Livingstone chung kwa te chuan phekhok lo pe kan tuma ma se chupa chuan khwa avo lo na alum lo na ajanga lo kalani thu soin phekhok pe kan tum chu alo du lawa an chung kwa chu apa chan chin zir ti tu lo kalani thu a soi an chung ko kya nga chuan ni thuma chama chuti chung chuan Catholic rin na chung chang te a soi reng china an chung kwa Catholic a in le tira tuma ang a hlo tling ngei boka chupa chu akal bauta a Adam chuan angelina ron tlo ti hialin a chenom khoveng te hne na chuan a soyani chu an mi khwal a hoa changa re lo te a chuan Adam chuan an pindan chunga eng mum mak tak hi amu a chu eng chu aron chong chhuaka makati le zwal chu eng chuan arin na konga kai shwai tu turani thu a soya
an ma ni ang thavin minunga ni ve thin ti thu te a soi chu o chuan an chung kwa chu tong trai turin a kau khom thina atira chuan an chung kwa chuan thlamuan na thlena ma se an thlamuang reilo huna liam le deuh nu chuan an mutui lai de chu o chuan kai harin tong trai turin a shil thina a chang le ni somli chung chong hei turin a shil boka Livingstone chung kwa te chuan an ning thwaya an ning ti a sha chuan a au twar thina a chang le an chung te thi to thlaraw ani thu soin thlaraw wak vai te ha dam nan tong trai thin turin a shila a o te po he eng hian a thlak danglam the ani hei ba ka hian thil ti the na mak danglam taka neya a thu an oi lo vai chuan an thom nu hak lai reng te an kor ngai nat berber te an mu lai reng na ti kang thin ani mek shari chung kwa te po chuan ton mak tak tak an nei ve a ni kha chu mi khwal an nei ve tlat maya thli le ro alaka changa tom hul na zongin protestant puithiam chu an ina aron chuang luta chumi zan chuan an chung kwa chuan zan khwa in pen thom ring de wan sha ma se mak tak main an mi khwal chuan engma shat ve lo thu a soi tlat an mi khwala ho nu chuan Adam Livingstone chu an ina aron leng luta zan lama setana chhia hlo in in lo tira wangin pathian in zan khwa ina ti boy chewani kha ti na ron shilani voikha chu pimek shari chuan afa sen chu naw then na bo ma mutira anaw te then na bom chu aron in then vak vaka adama bok chuan oi na sha tir nia soin ramhuai chuan an naw te chu nakina ahmel ma lani dona wangin ti hluma tum ni in chenom chung kwa te chu a shila asoi ang tak takin chu naw te chu alo puitlin hnuwa pui thiam ani chu eng hlom chu an chung ko tan an chia a chang chana anun rong em a an ei tur te ati bo saka an sup te chu tuisika a chan tir thin a chang chuan thu an oi lovin an na vak thina an thuruk le an thil ti swal te o chuan a puan chhuah sak vek thina mi thi tur te hi alo shelok theya mun hlataka thil thleng po alo she thin Mary po a in chunga chuan a thi don ni in chu o chuan a soya Mary chuan thi chu a hlau em a adam lo chuan a thian te in lama a om dei thina ma se a topa chuan anin chunga nge chuan a thi ta nge ani an chenom hnai maya hian Catholic papa khat Protestant nupuya neya oma anupui chu na takin adam lava atira Livingstone chung ko mi khwal dam lawang khan Catholic puithiam kausak turin a chung te chu angena an kausak nge ya ma se chu puithiamin dam lo te in lam pana tum chuan asakor alo bau dai maya akal theilo pha a hnuwa o bok chuan adama hne na chuan chu dam lo nu chu tlai taka Catholicka in le atuma wangin a siam ni in a soile Adam chu Catholica a in leta anun pumin aru ta em maya aram tam tak po biakin sakna na pe nge ani ahun top lama chuan Pennsylvania lama akir le a kumsom pasari chung lai o chuan a chen chil ni in an soi o ina kalsana changa kumnga na a Adam chu athi veta a he wizard clip chan chin hi a magdanglam em a thudik zik twa ke ro sha thei ani to lawani a chan chin nen in zom na poimo taka nei miawa wangin kaushan hi lamrik lo the ani lawa kaushan in thlarna lamemo poi soitumna lam ani lo ti min lo shiat sakdonia ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota min lo ngai thak sak le wangin kalom emema ka video te ingai nan zong ania ka channel hi min lo la subscribe sak lawani chuan khongai takin min lo subscribe sak vela te chuan video lo chhuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia